mal som na dai film thlir tu te lali suwa min chi bai kan buka cheu tun truma hen pathian thu toy kan zir ho lenga ma sai thu thiang hlim ilo ngai thla ang zakob abung khat changa chang ruk thu hi in zinga 2 point finna tlak cham chuan mi zong zong den haw lo le ui lova petrin tu pathian chu dil ro se chuti chuan an hne na pe kani ang nima sela ring lel ho lovin rin na nain dil ro se ring lel tu chu tui fin riat phone khi chem len le vor ang ani sia chuti ang mi ril ru bul bal nei lo a thil ti zong zong a nget lo mi chuan lalpa ne na engma mu in ring su se pathian thu kan chiarte tharin mal som ro se amen tun truma hian ril ru bul bal nget nei poimo zia zirpui le cheu kadua heta hian trong try na poimo zia chiang takin kan mu a ring tu zong zong ten kan hriat chian em chu trong try na thil ti thei zia kan hria ane chanchin tra mathai te marka te luka te pon an lo zia ka tir ko pola pon the solon ka khuami te ne te bang lovin trong try ro deal ro trong try ro tia fui nei kan huna se mani lalpa zol nei chuan krista panakai lona ti hian alo suya krista panakai lon le khabu phek somriat chhovela khan ti hian alo soini van mal som na cha bi honna chu trong try na ni alo ti van mal som na hon kan du chuan a cha bi poimo tak mai chu trong try na ani chu ti rualin kan thil di le trong try a hian keimani kan chian angaya kan du nge kan mamo nge ti te po zona om thei ani ome te khin thu pakhat lok soi ka duwa chuta chuan kan thil soi ti fia tuatan tum khat chu papakhat hian in lar na ang rengin mu aneya ti chuanin chumi main chu pa chu thil di la nei thina ni pathian hne na en tirnan no pang te thon thu soi no pang te ne thon thu soi ang deuh lakin soi ta ila thon thu angin en tirnan tunlai khovel version deuh te pon han soi ta ila chu papakhat tlangwal chu lalpa bike ka ot ve mai khongai in min pe ve te ti in pathian hne na trong try ni in ti tiang ti chuan nili ninga kar khachu a han deal ve a nuwa smartphone that tak mai kha ot le ta lalpa atia di le ta ni ti khan kar ni kar thum te han lema thil dang kha deal ze la ni chu ti chuanin tum khachu chu tlangwal mo chu papakhat chu in lar na ang rengin mumang ane ani chu amumang a chuan lali su krista chuan van alo hruaya ti chuan van ramalo fan pui ve ani chu te khin thu mai ania thon thu mai kan thil soi ti fia tu ta na ka soi du ania lo hre thiam ula ti chuan van alo fan pui na chuan room pakhat hi a ming alo in zia kan ni chu hei lalpa ka ming alo om tlat mai hei hi enge om zia ti in a zota room name plate mo kongkhar kongka bianga chuan ti chuanin lali suwa chuan hei hi chu nangma room liau ani a kan da hran ani hi ilu du em alo ti ani chu pa chuan lalpa ka room ani chuan lu chin ka du ni atia ti chuanin room a chuan han lu ta room a chuan khovela a om laya lalpa hne na alo dil trin bike te smartphone te thil chi sang khan eng chu computer te pon eng chu tun live version de lo soi tai la ti chuan han kal kwal zela a thil du le ngoi tam takha an lo da khom rui me ni chu ta chuan lalpa eng tinge heta hian karuma hian ka thil du le ngoi hi in da treu siamin va pengai lo ve atitani lalpa chu chua chal tani chu lalpa chuan ania sin ma se i hriat tur chu
smartphone min ron di la ke ni chuan pek che tu min kan ngai tua kan in bo sai mek lain bai ki ron dil le a smartphone hi chu ama mo le to ri lowan yang ti in heta hin kan lo da khola ron pek che kan tuma ma se adang i lo dil zela kan ron pe man ta si lo chia ti hian kan da khom ta ni alo ti ani ole chu ta chon unau du tak teu zir lai zir tu poimo tak mai omo me van mal som na kan hon na cha billion ber le poimo ber chu trong try na ani ti kan ria chu pathian ne na kan trong try na a chuan kan ma mo nge kan di la kan du zong chu kan dil na a chuan ring hlel hau lovin nge kan di la nge ni tui fin riat khi Jacoba Bible chang kan lo chiar ta kha ril rubul bal nei lo mi chu tui fin riat khi chem len le vor angani atiani tui fin riat tui hi chim khi alo tle chuan a chem khi na a chem anga piang khan tui fin riat tui hi a phone vela mu le mala nei lo ani ti mangin aron soi ani chu ke ni po hian pathian ne na thil kan di le mo thil kan ti reng a hian ril rubul bal nei lo va thil kan ti ani chuan kan mal som don tur angkha dong turin man tlak kan ni don lo ti na lo ni chu wang chuan lalpa ne na trong try na kan dil tur hi ngun taka kan ngai tua kan ma mo tak zet ani em nge nia kan ti sadu zong mai chau ti hi thiar rang thiama kan ma mo tak zet chu lalpan min pek ma zong ti tak zet a thing thria kan trong try nuwa hian lalpan kan du zia a hria anga chu ta chuan mi nget kan ni zia le ril rubul bal nei lo kan ni zia fia takin lalpa fin fia kan ninga lalpan kan ma mo tak chu min ron pedon alo ni chu wang chuan unau du tak te u tuna hian enge ima moa enge idu chu idu na a khan lalpa ne nei trong try in eng tin nge i trong try thin nge ni ave mai in i trong try thin choi dona imi ching ringota ngoi rengin ngai tuan tam tak nein idil thin nge mud dona nge enge han ngai tua let wang la pathian chan tlak le ngai thlakin kan lo trong try thin nem ti hi zo na poimo tak ani chu wang chuan pathian mal som na kan don the nge na turin ril ru le ti tak zetalal pa awa chu trong try na atanga van mal som na kan don theu thina turin pathianin kan thu soite mal som lo se amen